Luka Modric hian kum tam tak football level sang berah inkhelin tawnhriat pawh a nei tha tawh hle a, player ropui tak tak a khelhpui tawh bakah player ropui tak tak eng emaw zat a hmachhawn tawh a. Chung zawng zawngah chuan a hmachhawn tawh player zinga hau tak a tih ber chu Andres Iniesta, Barcelona midfielder ropui kha a nih thu a sawi mauh mai. Modric hian ti hian sawiin, Ka hmachhawn tawh a hau tak ber maw? Engtik lai pawhin ka chhanna a ngai reng, chu chu Andres Iniesta kha a ni. A chhan chu Iniesta kha ven a harsa hle a, Barcelona nen kan inhmachhawn thin lai khan mual vei lamah a khel thin a, kei ding lamah ka khel thung a, kan inhmachhawn ta thin a ni. A harsa tak zet thin. Ball nen a ni kha a tha tak zet a, a ngaihtuahna kha a chak hle bawk a, va hnaih chilh emaw, amah tih buai tum pawhin chinfel dan tur kha a ngaihtuah chhuak hman ziah a, ven a hau tak ka la ti ber. England ah khan Frank Lampard leh Steven Gerrard te player tha pui pui te ka hmachhawn hman nual bawk a, mahse Iniesta hi chu a dang hlak, a ngaihtuahna chak tak, a duh ang taka thil tih a a zui zel thei kha a hau tak bikna lian ber a ni a, player ka hmachhawn tawhah chuan ani aia hau tak ka la hre lo a ti tawl mai. Modric a thiamzia ngaihtuahin a ni meuh pawhin ven harsa hmachhawn hau tak a tih ber chu eng ang takin hmachhawn hau tak ang maw? An inkhel en fo mah ila khelmuala luh a inkhelh lai boruak leh a entu lam atanga boruak tem thlir dan a danglam zia chu eng emaw chen kan hrethiam hlawm ang a, khelmuala player tha rual karah pawh ven harsa bik la nih leh zel theih chu Iniesta class san zia an khingpuite tan zamna thlen thei khawp hial a ni tih hi chu Luka Modric meuhin hetianga a sawi takah chuan a chiang lehzual hle awm e.